Chibai ule zolbuk zin runa kan lo lom le chawa tun trum jun kar thum na tana weekly current affairs kan en ho the te chu hengte hian ni le sela thil theng tam taka oma chung zinga chuan hengte hi kan zir rem chan theite ni vele don ani masapera chuan tlomai pol waime dei mangin bulhan tran phot mai la ti chuan operation rising lion ti oma kan hrianga Iran le Israel te chu missile thatak tak nen anin saiton ul ani a po chuni se chung chat chu kan an bi anga ti chuan di zipin ti ani a kan pin code ang boka tha tur mai upgrade ta tha mai central sokar lam pe chuak chung sang de chuan enanga ti chuan special economic zones ti ni a hemia hian regulation han nang mep dokte oma chumi chu eng category ange ni ti te kan enanga ti chuan ocean darkening ti oma tu finriat athim zual zel ni tu ni enge ni che te kan enanga ti chuan heran lung te hi kan mu thinanga tardigrades ti khan ni a hemi experiment hi kalpui ani dona chung ta kan enanga ti chuan report poimo world population report 2025 kan en bokanga ti chuan satellite race oma hi enge omji ani che ti te kan enanga ti chuan G7 grouping kan an ti hi tu tenge engwanga ron lange ti te kan enanga ti chuan Spartius kari giri ti oma hi maimom species thar mu chuani a India ram chunga voi khatna turani chungte chu kan endona ni chuan kan topic masabera lu taila kan soyang khan waimete hi ni sompanga chun a khan ani a chuti rualin kan thethonga Mizoram a chuan ani takha chol ni Sunday ani awangin man arem chang che lowa chuwan chuan branch then khata inrin ni khan manani a then tan tho thana khan mante ani poka yang po chuni se chumi be chan chuan waime chung chang kan en ve dor ani ta hian yang Mizo association kan hrianga yang Mizo association ti ni a kumtin zuni sompanga a lom ani thina ta hian thil activity tam tak an ti a tran te le thil chi sang te ti ani thina ni chuan hi Indiaram Mizoram state bi ka chuan regional public holiday kan an ti khani a chol aman ani thin bokani ti chuan waime chu enge ni kan ti chuan NGO non governmental organization lian ber Mizoram a chuan ani a hian Mizo namzia rang le ni phung von him te le khotlang ta na thatna tur ta na tho chi sang te at thina a thu vona po waime chu tran pui ngai te tran pui tu ani ti te ani thin kha ani na tak hi a definition pa nga ya hian waime chu politics rong kai lo tlom ngai pol ani ti ani deuh kher ti te po kha an hretai la ti chuan kan hrianga waime chuan tlom ngai na ama chuan maya le tlom ngai na kan han ti hi enge ni kan han ti chuan chi rang in a soi fe thenga chuti ro chuan selflessness mani masial na emo mani ta ni mi alo tura midang te ta na in pek na in hlan na kha tin kan soi thei ome chu athil chuan ani rang thin ani ti chuan waime hian ting elo pian kan ti chuan kan mi masa te le Wales missionary Christian missionary tena an lo tin kha ani a pizai kan an ti pi KT huge kanan ti te hawa lo tin chau te kha ani po chun se en le zoi la chu ta hian pizai kan han ti ho khan an thu khom ren rona ti chu ra nu do hleka Reverend David Edward a hoin Young Lusai Association ti hi din alo nia he minga hi Reverend David Edward hian hanon propose a ti chuan zu ni song panga sang khan zako som thum panga khan Young Lusai Association ti khan din ani phot me ni ta hian World Drama a ming hetiang anga anti copy deuh hleka hanan in ton deuh hleka han saka kha ani a minga hi ti chuan nu rei faklo antila kum sanga chu somli pasari October ni sari a khan tuna a ming putta Young Mizo Association ti khan thak ani ta hian mundang heng Assam Tripura kan chevel state a te po khang branch omna ti chuan a minga khan lo thak ve ta zelani ti chuan tuna hian anung pera hian member hi mi noili borvel oma chu noili le sanga borvel ania ti chuan a branch po hi zariat aya tam dei ani to ni ta hian an entaila waime pansi sang hun tran te khai khom ber tu chu central waime aizol headquarter a te kha ani a ti chuan hnuaiah hian sub headquarter panga omin group kananti waime group kananti kha li sari a oma ti chuan branch hi zariat le panga a bokani ti chuan
Wai member chu kan hrianga voluntary kha ni a mani du thuwa a member a vain pek lu kha ni a tu ma mizo nia wang khan hanin ti lui nai mo khatiang kha a om lo ani kha voluntary liao ani ti chuan a flek hi kan lo en chuan a flek hian om zia thui tak ane a ta chuan hetan kan hunga hnuaya hian a din kumte ani a ti chuan mei cher kengin kut tum hian mei cher a ron kenga ta mei cher pathum chuang thum anga kala hi weme flek ina en tir tum te kha ani a masapera chuan rongwar akha ani a chu weme chu Paul Thiang Lim mitin huap zo ani ti a entira ti chuan rong sen om ve le a chu siang dang ni loin rong lang sa le me mani ang chein weme chu polar tak ani ti a entira ti chuan rong dum om ve le a hi weme chu mi chan hai riang vai le lusun te thian ani ti kha a entir boka ti chuan hetan me al chhuwa dana te hi hlom som ina kal ve le hi weme thu thung som te kha en tir bokani chu han en le zui taila ta hian atum shim kha ka tum kan la soi che lawa wai me thuwan le atum enge wai me thil tum le adin channa ni kan ti chuan development of Mizo society chu seng dang ni lawa zo fa te mason na ngai tua kha ni phot meya ti chuan Christian nun dan tha ngai san ani boka ti chuan hun ol man that ti te kha hei athil tum poimo em le adin san te kha ni ti chuan ni chin kan soyang khan thu thung som ani a hi wai me member te pon ni kan tum thin chang tu ra kha ani nge chuta chon ma sapera chuan sa khoza thiam mi ani a ti chuan pi pu te ti dan tha le ni phung zia rang lo ven him tum mi le sa ni ate kha ni a ti chun tut le chuan khotlang that na ngai tu mi ni te ani a ti chuan chung ko vong fel mi ni te chu le mani in thunun le in vong fel mi ni na te ti chuan tlom ngai le mi te tan tangkai ni te ani a ti chuan thudik tran le ngai na tlat ang chi te kha ani a ti chuan zu le rui tho chi sang laka in sum nang chi te kha ni a ti chuan hoi hom ni tum te le tei rei be mi tei rei mi emo do thei tak ni te kha khang te kha thu thung kan nei kan ni tum thina te kha ani nge kha ti khan wai me dei big chu local san taila tot le hian operation rising lion ti ania hi kan hrianga Israel chuan Iran an be thut mai ani a ta chuan missile bom tha tak mai anin deng chho tut me ni a an bo ro po so sang view me a tuna po hian tun ti kan zirla nge po hian enge thil theng chho zel po entinge omzel don po kan hriat lo thil hial ani a ala tang tha et view mai po chuni se enge chin chuak te han en vele zoi la sapera chuan ni chin kan soeng khan operation rising lion ti ron kengko in Iran aron be chiam mai ani a ta hian target za chuang lai mai tira po khan ron chu ngala he operation hi sipai manrua sipai ral thuam manga in beina lian mai tunai bora in beina Israel tan chun in beina lian thamber pol aken ko kha ani nge ta hian kan hriat ang khan mun chi sang target aron leya chungzinga lian zual te chu nuclear ral thuam siam tum chona nuclear facilities kan an ti te le Natanz nuclear facility kan an ti te kha ni a hi Isfahan province omte ni a ti chuan chu mai ani lowa Iran sipai lal ho poimo em mai ang chi te po kha na chan nual maya hemi beina hian tin chu mai ni lowa military site chi sang mun chana te po awa be kual ani chu soyang khan 1967 6 day war nuwa Israelina beina hetiang sipai thachakna manga in beina an kenko lianber emotional ber kha an nge bok ani ti chuan Iran pon changle ve vatin operation True Promise 3 ti in Israel beina hi a changle ve a ti chuan tuna an boru potang chho ta viau anin do chu ani ber ti chuan angwange Israel hian an Iran hi an be an le zoi la hi khovel pumpuya nuclear energy nuclear weapons man athalo zonga man le athazonga man chumi chungchanga khovel ram sang tena an pol siam chumi le ko tlat tu le thunun tu kha ani a International Atomic Energy Agency IAEA kan ti te kha ni a hei hian
kum som ni chungin a voi khat nan tun hnai mai a khan Iran hi heng a thu thung nei te a bo chia tin a ron soi ani omjia pera chuan chu cheng wang a ron soi nge ani kan ti chuan Iran hian arukin nuclear ral thuam lo nei tumna kha alo conduct char ni a mu chu ani a chumi chu IAEA hian a ron puangta chumi ni wang chuan Israelina lo thin Iranina nuclear ral thuam anei engwang nge ni kan ti chuan Iran le Israel chu ma khosanga tanga inhal ram inhal an ni a Iran hian Israel ram nuai bawa tu thu te po alo soi photo thena ni chunga wang chuan Iran ina ral thuam lo mai ane hi Israel ina du lo a chumi wanga chutiang hemi thukluk na resolution atanga ron kalkai zela operation rising lion tia hi anon tho chuak puita thut mai ani ti chuan chu mai ni lawa Iran le USA te tunha nuclear deal anan in nei chowa chuta chuan mason na lutuka omlo wangin tiang hian Israelian maron la chho ni te pon a hriat ani okay chon hei hi tuna tunhai bora Israelina ava target ho ava be na mun zuala kha an nia kan muang khian chon India hong lian do pakhat anei thei nga la chu oil man kha asang do na chan chu he ta ngelai straight atanga oil ron kal tur hemi bor hi Iran hemi boina wang hian thil sukuk thei ani wangin oil man asang chho ngal theya chu chuan thil man tepo ati chho theya chu Indiana indirectly kan lo tor ve theina immediate thil akha ani bok ti te pon setel taila chome chuan to ta chuan discipline khan en taila discipline kha kan enanga chuan headline la straight kha kan lo hre du phim chuan straight off Hormuz ti kha ani nge kha ti chuan discipline hei hi digital address system thar tur in dena tha tur mai ani han ti top mai la hei thil thar ani dona hei hi department of post in anon po chu anon ken chu ani a ta hina lampum hiang dang ni lowa discipline ti chu digital postal index number ti kha ni a kan tre thina pin code engi pin code lo churo te kan default thin ni khami kha digital technology ron mangtang kai tian khami location hriat theina tu ko ta kha ron thuam tha chho don ani heyang dang ni lowa digit som alpha numeric code alphabet letter le number in kop khan 10 digit alpha numeric code kha ani dona hei hian ni chin kan soyang khan khoi bolai mun location dik main lo accurate main ron thur chuak thei dona ni chona tumbera chon ni chin kan soyang khan service sang ken ko nan accurate tak le khami location tha tak mai kan nei thei zung kan hria thei zung chuan service sang delivery ani emo thil chi sang emergency response ani emo khatianga khan masona na satakin om thei dona tuten ngeron bot sai kan ti chuan ISRO le IIT Hyderabad telam khan anon chop chua kan ti a ti chuan hei hi National Geospatial Policy 2022 noyami kha ania he policy hian nge tum kan ti chuan kan hrialang khan digital governance thatak kalpui te le thil hemi delivery chu changa thon chuak tu tanga atop theng lodong tu ringa thatak ka don theina turang chi tele engemoni chia trup na khorel chia trup na ni emo khatiang chi lo thena kan response zung theina turang chi system hemi policy hen ron tuma chumin wayami peng pakhat kha hemi discipline hian nge don ani chon enge ani phunga hi han enjoy taila ta hian 4x4 square meter ami zo tong tak chuan meter libial omjia chuan i bul tuna i omna bul mai meter libial kuala khan kot pakhat anenga ipi alok meter libial kual khan bial khan met kot shan ani le zel don ti dani chu India ram pumani chuak vek don ani accurate le precision na san tur zia chu coordinates map tuna kan thria map kan chuan longitude le latitude om ta vek ta khang kot mang khan coordinates kan anti mang khan chu hemi discipline tan hin man kami ne na thun som tlat kha ani don nge ani ta chuan chi sang in benefits atangkai na tur kha hal don an kan soeng khan precision adik tak mawang khan meter libial chung thil location aron soi chat awang khan chu chuan thil ti sang tam tak aron tangkai na service delivery aron nei thei dona ti chuan open source ani boka heng om zia kan ti chuan he software na tho dan a code kha minol puina an lo nei thei le an lo modify thei le thil dang tan lo man theng khan open source aron siam don boka chu chang ani lawa location chung chang chok kha encode anga chuan personal data chi hrim kha ala don lo bokani ani omjia chuan privacy kha aron
ngai poimo view boka ti chuan nationwide cover heta urban rural remote thingtlang khopui le heta maritime tuipui lam thil thleng areas lam thleng khan a cover chhuak vek pai dona ti chuan streamline service ti ni a ni chingan soi khan last mile delivery te e-commerce atan te police ambulance le fire service ang si te kharon puina sa dora chuti rual ni china kan soi tak pin code champhai pin code chunge kanan tia 796321 kanan ti te aizol pin code chu 796001 kan han tiang chi kha bodon lowa hi almang reng dona kan lamhang reng dona hemin le tuna discipline hi aron thokkop an tang rual ngan thokkop to don thung ani chu chuan na satakin location precision le accuracy meron pui dona chu chuan service chi sang pek chu konga sokar tan olsam na le mi pui tan changkai tak ani theipha don ani ti kha ni ta se heta lema kan han hong hian hi anti na mol mang dong mai angani ta ti hian india ram pu mai hi 10 meter libya khan thena ninga khimi chunga khian tam tak chen dar le ninga khimi chunga khian ti khan tiro te ten chen kha ani zel don ani coordinates phang khan ti khan ni ta se chome chuan special economic zone khan han kal le taila he yang wang news ron lang nge ni kan ti chuan central sokar hian semiconductor le electronic chungchanga hian khuakhir na dan anei thina kharon thla dul le zual do hleka chu semiconductor le electronics lampang production boost adu wang ani ta chuan SEZ thi enge ni kan ti chuan eng dang ni lo kan soi thinang khan khoimolai bi ka ram pakhata khoimolai bi muna economic activity anei thatna turata na chulai hun bi ka sarkar ina dan le dunte regulation business le trade on theina turata na incentive akal puyang thin kha ani ti kan shet kha chuan soeng khan economic activity boost atumna te chuan pon lama thil thon chuwa lama ma kan son theina turte investment lamte le na tam tak opportunity employment opportunity create nan te khan ron siam thina kha ani khoimolai mun be ka chun mars ni som thum pakha sa ni som ni pali thleng khan india rama hian SEZ kan hanti special economic zone kan hanti kha zani somriat kan nei mek bok ani sin kan soeng khan engdang ni lawa khoimolai rambung khat khoimolai region b ka ta chuan mundanga dan le dun omang chi te lo de ulek khan kuai hera economic regulation omang chi han thla dul te mo khatiang bik han nei na hmuna khan ya chungjinga chuan chia choi lo ang chi chia o lang chi te mo incentive tax incentive te mo infrastructure lampang khatiang chi han focus han ti changtlum na do hun bik lai kha india rama bo zani somret lai om kol ta chau ti na ani chuan chi sang gola ania ta chuan economic activity generate nan te chuan good and service export chungchang te kan soeng khan ani chuan investment ramchung le pon lama tanga investment khatiang lampang han hi place wal na nang chi te ni chuan na thar sang han siam bel nan te le infrastructure development om that le zol nan te ni ta hin zone chi sang om ve thunga free zone FZ an ti te industrial estate free port free trade zone an ti te export processing zone an ti te kha om ve ni chuan india rambi mai potilo in asia hrimhima hian EPZ export processing zone kha kanla gujarata sanga ko som ruk panga te to han lo siam ania chon chumin nuwa tang chon tuna kan soi mek special economic zone policy hi idea khanaron lu tarani chu sang ya khanaron ni ta chon he ek SEZ ek hi me sang ni panga han pa san nge nge ti chuan ti khan sang ni paruk February ni soma man than kha ani nge ni tun big news aron lan chan tak chu ni china ka soeng khan amendment hemidana hiana oma chumi chu enga tan mo kan ti chuan semiconductor le electronic components lampang production aum theina turatan kham khuak khir nang chi kha tlemin anti nang lep sak dowa an chan pui le zolani khami lampang sector kha ti khan ni ta se thome tichuan ocean darkening ti kha enge ni don kan han ti chon ta hian hunga khovel tuipui zawje chukan soi thina ta chuan tuipui om zong tui finriat om zong mun nga thena mun khata hi athim rup mai ni tun mun nga thena mun khat ni chu tun kum som ni chung khan som ni chung kan ania he hian concern len tak mai marine ecosystem tui lampanga nung cha om shrim te ecosystem hong ron neilian theivio dorani ta chun enge hemi ocean darkening kan hanti shrim hi kan hanti chuan photic zone kan hanti ron sorte khani ron ron zim kha shrinking of photic zone kan hanti khania chu photic zone chu enge omzia kan ti chuan ta hian en taila he khomwal honi ta se chuan
tui fin riat lo ni ta kan hrianga ni lo ni eng ron luta tuya po ron chuna tui fin riat po lei po tui fin riat po ron chuna ta chun metar za ni bor vel hi metar za ni bor vel hi hemi ni zung kan han tia hi ni zung eng hi metar za ni bor vel thleng hi a lut tha thei viau mai a chuta chuan ni eng atanga e tu photosynthesis lo siamang chi te kha khang ho zong kha hela hemi huam chung ni na ron en eng tui fin riat chung sia hian an khosa a khovela tui hnuai lampang nung cha hrim za som kwa lai mai hi hemi photic zone kan tia hian an khosang he nge ni chumi chu tunhai bora ron thim ni eng kha lut lo chau ta tina ani ber chu chuan thil chi hrang productivity te climate regulation le global fisheries ate hong ron nei thei dona ta hin engwang chu ting ron omngot chunge kan lo ti ani chuan hanen taila hemi tui fin riat nai bor khomwal nai coastal areas bi ka chuan engwange chu thila thlen thei kan ti chuan heng kan huan loram agriculture activities a kan thil manang chi te kan fertilizer kan lei tha kan chi tha khating zong kan manang chi te le organic matter tui fin riat han luang lut ten algal blooms kan ti thin chu cheng dang ni lowa kan mu thina nga khoimolai dil vel tok nok do ate phei chuan patek cho chuak vek zel me ni khating chi khan ni zunga kha ahlia ta a chu khomwal bula coastal areas a chuna tamta me ya agriculture activities awangin algal boom alo thenga chu chuan ni zung lu tur kha alo hlia ta a hemi tuna kan sei mek tui fin riat ni zungina en phak china bo khatam tak alo thim ta ani chon chu lonia khomwal atanga hla do hlek tui fin riat ang china hian tingi om kan han ti chuan heng tui lampanga nung cha nun na nei ho thil trau chi nim na an ni mo ram sai mo ran nung emo khating chi hrim ni dan phung danglam na awang te le temperature climate change awanga surface temperature danglam awang te le khovel ocean current tui fin riat luan kual dan danglam te na ate wangin tuna kan soi me ocean da keninga kha a thleng thei bok ani choni chin kan soeng khan marine ecosystem ho na sa tak me na ho thei dona chu enge om ji kan ti chuan khang photic zone kan ti kha alo tlem ta ka alo zim tak chuan khami hmuna chowa zong turang chi kha nungcha an vakal khom dona chu chuan nungcha jinga competition akha a thlen the chu chuan an ecosystem akha marine food web kan an ti kha a hong a thalo zong kha na hong thei ani kal zela to antut le hian Voyager tardigrades experiment tiania hi Axiom mission 4 hi chu chiang tak men kan ento aro news aron lan san tak hi chu Axiom mission 4 hi nia chuti rualin Axiom mission 4 chu a ran pan kan ento don mi lowa ase Axiom mission 4 atanga he news ron langani enge omje kan ti chon kan hrianga Axiom mission 4 chu NASA le SpaceX te tangkopina khami space mission kha ania ISS han kaltop tumna kha ta chuan India atangin astronaut palian om dona chu zinga pakhat kha India mi ani he ka chu tu dang ni lo suban su sukla kan ti khani ani big han chho tur ISS han thok chho tur hian experiment point no mo do me keng do na chu tardigrades experiment hi ani do na ni ta hian ran nung a mel te pe chu ta mel kan hunga he la re mem thi theilo kan ti mai hial a soi wa te pe chuan ran nung thi theilo an ti chin khania hemi chungchang hi hemi experiment point mo ta kan keng don ani chuan tardigrades chung cha chu kan enzo khlawang Axiom mission 4 lam a in tardigrades hi enghe ni kan ti chuan mitlong han mu mai theilo khopate mai 0.5 millimeter bor vela khan nia sangha sari somsari pasar thuma sangha 1773 a mu chu anni engwang e hriat an lo kan ti chuan kan soyang khan an tlo menian thimo maya le he khovelen rei tak an lo om to kum makta duai zar chuang bor vel he khovela lo om to angangai an nia chu engtinge kan ti dinosaurs ho om ma de kum makta duai zali bor vel de ani to ni dinosaurs ai pon an upa fe to ti na ani ti chuan he khovela thi puk na e thil nun na nei hrim tam tak sot hun rei lo te chuan lo thi puk na mass extinction kan ti thleng to ho zong po alo pal chuak vek to a tian alo dam ko chuak vek to bokani tardigrades hian ti chuan ani phungate he ta le makan huang hian keking yang chi kha pali ania tian chuan chuta chuan close tin hriam tak
ang te kha pali changa paruk te anei boka ti chuan a hmui hi kan hunga hi special mai ania chu chuan plant cell te algae te le invertebrates chi sang ran nu danga tang te khan amamo ang chi nutrients khala lu thei bok ani chuan UV kuitos ti ania hi ang dang ni lowin khoi huna po thei ani tlang sang ber changa tuifin riat mong top kheng te point a anga ania chuti rualin du na da bi click chunan oma chu tuifin riat chula mi mostly like kanan ting chi te po an cheng do na sa zuala ni choni chin kan seng khan extreme condition ang chi an dam kho chuak zel anga ngai ania ta chuan an theina poi vot view maya eng tiang angen dam thilowan thei kan ti chuan celsius degree -272.95 a dei po hian thilowin an thein survive theya zia chuan vurai pota vot fe le tam takina vot fe chung temperature a po chuan an thimi lowani le tuiso aya sa fe mai 150 degree celsius a somnga apo an thilo bok ani ti chuan chu mai ni lowa ultraviolet ray mishing te pe chuan kan vuntan kan apoi kan ti kha ani chu khatianga mu pon radiation a po hana boi ei lowa thi pui me lo boka chu mai ni lo pressure na lut tuk mai 40,000 kilopascal tiania hi tuifin riat meter li noi bor vela pressure na danang chen vel zetani hemia po hian adam ko chuak theya athi pui me lo bokani chu changani lowa freezer mun fo taka kanda ni chuan kumsom thum thleng po freezer anga khan thimi alowina thei chara ron survive le thei bokani ti te kha ani ta chuan etianga nei theina chan hi an le zoi leng wange ani kan ti chuan ta hian durable shrunken state an tia hi tun tinan soya ta hian ain ama hi thado men an ti tele zol the ni an ti tele zol the ta chuan an ti te satli ani lowa process poi modo do aneya chu cryptobiosis tiania ta hian atak sa chunga chemical reaction ang zong energy lana sa theyang metabolism kha ti chelo complete standstill na thok mi lo ang khop khana tir thayani chu chuan thil tam tak energy kha save thaya chuan an hydrobiosis tiania ta hian a water level taksa water level zong hian drop thayani za som ko panga bor vela hi chu chuan nadam kho chu theina na thil tha khami state ha khanom tir thaya chu mai ni lo protein unique mai chu cytoplasmic abundant heat soluble CAHST asiam chuak thaya chu chuan ni chin kan soi tak extreme temperature siklesa anna sa uchuk lu tukang chi te le mun vot lu tukang chi te radiation lom tak le space vacuum ang chi space a po khan adam ko chuak tir the ani he protein hian chung lo theina kha durable thila kha sela lo nei the ni ki chuan engwang tardigrade chu zira poimo na engwang experiment te chuan kalpui kan ti chuan thildang ani lowa chovela animals nunna nei khang ramsa emon nunna nei ang chi hrim ran nunge mo ramsa ang chia space pangaya dam kho chuak thei ma saber ani first animal to survive open space tiania ta hen mission pokan lon so ton lo mi kan lo ti mai thei ma se mission chu ruakin kan lom thei lo hrim thom no thalu tu war ber bu te kan ha ni lo chon space a hen kan dam kho chuak thei lo hrim ani chuti rualin heng tardigrade zero chu along to pon space a khin an dam kho chuak thei chun le ma saber ani nge ani chuan chung an thei nang chi han sir chian chu eng wang an thei nang e tia kha van sang mi te ven himna nang chi te biological materials han von himna nang chi te khan kan zir fiana tang khan thil kan technology thar kan nei thei boka chuan an gene khang lo nei theina chan ang gene zir chiang na mangin biotechnology mo genetic engineering manglen heng kan thai kan so ang chi te resilient crops ang chi te sikle sa dor zo tu ang chi te kan siam dei theya chu mai ni lawa mishing te na kan ta na poi mo sunscreen kan anin noyang chi te thale zual zok kan siam chuak theya chu le kan taksa peng kan anin thleng turang vel von him reile zual na nang chi te po han kan mang te chi sang soi sen lo me okay world population report kan en le so yanga hi tu ten ngeron ti chuak an ti chuan UNFPA and the State of the World Population Report 2025 tiani real fertility crisis the pursuit of reproductive agency in the changing world tiani and le zoi yang ta hian soi china fertility rate chuenge me china dam hun chunga fa anei thei nau te
naute anei thei za chor wala kha ani maya chu fertility rate kan ti thin khani a ta chun global fertility rate a hi tlat niam viu me heta sanga ko som khan me che pakhatan 5 fertility rate kha 5 ani a chu sanga ko khan 3.3 atla tha sang ni som ni palia phe chon 2.2 a chu ani to ani chon 2.1 kha replacement rate kan hanti kha ani nge chon chu ni lo he report aran la hian khovel ram zong zinga chan ve ai tam zo hian hemi fertility rate replacement kha khami 2.1 ai niam kha kan ni hemi hi kan thleng ta lo lom ani a chan ve ai ram chan ve ai tam dei hian ti chuan ta hian India big lo en le taila hemi report atang India hi khovela mishing tam na ber tam na ber kha kan ni mek zela ta hian Viral chess za somli paruk borvel kan meka chu most populous country kha kan ni meka ni chon India total fertility rate hi chin kan seng khan 1.9 a chukla a chu replacement level 2.1 ai na niam fe me ni pochuni se sangni panga tang kan te chon sangni panga han 2.9 ani a India kha sangni som ni 2.0 ni a chuan tun report a chun 1.9 han kan suk thale bok ani ti chuan ta hian heng zo na chang tu report an lak na chang tu za som thum paruk te hian tum lo dawa rai niang te khan an in soi ani a chu chuan thil chi sang tam tak en ti theng po chuni se ta hian population age kum som panga tanga somruk pali working age kan ti te kha tu na hian za somruk pariat anom meka khovel India rampum puya mishing om za ta tang chu mishing zong mun thuma thena mun ni bor vela kha kan ni he hian demographic la thok thei kan tam em awanga potential thado ram nei mek kan ni chuan kum som bu panga ya tam upa kanan tiang chi kha 7% ani boka ti chuan ta hian real crisis aron tia hi UN ina real crisis aron tia heng tang ni lowa fertility goals thleng thailo fertility chan chi sang awanga fertility goals du ampo an thleng zo phalo mo ti thailo ang chi thilakha real crisis aron ti zo ka chunia tam lu tu ke mo tlem lu tu tham thil ni lo in ti zo ka ron ni chung chi sang tam tak chan chi sang tak zinga chon heng hian lang sa zuran ta a pasabera chuan unmet reproductive aspiration tichin kan soin khan chang tu za som thum ai tam dei khan tum lo renga rayan ni thu te fan nei an ni thu te le anei to te pon tum lu tu kan nei lem lo an ni thu ang chi te kha soi om thena chu mai ba ka heng ei le bar son nang te chuan in le lo din na kong ang chi te khatiang chi sang ni tin kan ma mo ang chi te wanga fa nei lem lo nei tam du lem lo khan om chung bokani chuan chu mai ni lowa chung le kwa te reproductive agency kanan ti ang chia khan fa nei tam tura thuron pe tu emo an ko puite nge ang chi khan me che ko puite mi pang te khan fa nei tam du long chi te kha an tamani chun chu ni lowa workplace policies bi ka fa nei awanga ham thatna me china don thai ang chi te a bi takin private company emo private sarkar ni lo na thuang chia kha hanin ria tham nang chi policy kha ala bei tham viau ni poina langa chu chon fanei tlem kha hring ta zel bok ani chu chang ni lo healthcare lampanga fanei thailo nu pa emo khatiang ang chi te tan fanei thei dan turang chi konga te kha atowin emo apoi thlak mem thina healthcare policy ang chi ate khatiang in enkol na lampang chi ate po fanei thailo ang chi thila shim kan healthcare ang chi pola pachevio chung chi sang chuan khangkha fertility crisis India bi ka anon tia chu ani heng he khangkhan fa shin tam lo nai mo nei du lo na ang chi kharon thlen chau ani okay ta hian ada ta tam hi dang hi kan lo en tu chuan lo en zui ni sela okay satellite rate in ultra low earth orbit tiene ni chin kan hmang han satellite race oma chu sing dang ni lo in orbit space hian angwang he news aron lang kan ti chun orbit space kan ti hian generation satellite propulsion system thado mairon siam atuma chu khoi huna tan mo ti ani satellite kan soi fo thina LEO te chu mi khamia chon GEO ate am thon tring kan tia ta hian ultra low earth orbit ULEO mission atan hi ron siam chho don ani orbit space kan ti technology startup India mi hian tiani ta chuan ani chuan ultra low earth orbit kan ti chuenge minga tang hi kan shangal anga niam ne zual mai khani
chu kilometer zali somnga borvel emo zani ai pon hiam wan sang bo ruak sia chung vela a han sang vak lem lo tin ani chu low altitude kha ani a ti chuan hei hi khovel pum le aram chunga po so ka chi sang sang pon man tang kai tum na ana se mem zual le khala ta chuan chi sang sang application om theya as observation khovel observe nang chi te low latency telecommunication climate monitor surveillance rural internet tele scientific mission chi sang sang tam tak awang satellite ron om niam na la kha chu tangkai na ani the don ni noi hen kan en zelang chuan tun bi ka hian electric propulsion system on siam chua tum me kam chu chuan tuna ULEO a om satellite an thon chuang chi te kha kumnga tanga kumsari adam tir thei don nge ani chun engwange ULEO kan tia chuan satellite han ka chu thatna chen khat hetla aron hen ho hi angin nge thlen tu tak kan ti chuan soyang khan aum niam awangin a thala kang chi hrim hrim ka fia takin mun la do thala kai chuan nai taka tanga thlan la kha a fia jok ti kan che tiam kha chu chuan chi sang tam taka tangkai na kha nei theya chun chu chu ni lo in biak hlatna thu khan in thon chunga kha ari lo jok fe mai dona low latency chu chuan thil chi sang tam taka tangkai na nei don boka chuan heta Kessler syndrome te kan ti thin ka space debris satellite tam tak hi noksakan lom thean in sudar zelanga kan tiang chi khami syndrome lama khan self regulating solution ama hi ni khala engwang mo kan ti chuan natural panga in an mission ro zo to ni chuan khovelin a hip thale maya chu khovelin a hip na lama chuan khovela akang ral vek me ni heng satellite ULEO satellite a ho hi chuan chuan space debris kan han ti chi wan sang theng reng than ti nok ang chi thila khan an tang mi don lo phot ti na ani ti chuan radiation protection oma ta chuan enge omzia radiation aron thleng phalo radiation hlom tak tak kan hria thaw kha ultra low earth orbit a chuan aron thleng phalowa chu chuan electronic thatak tak ang chi te kha man a theile zuala emo a tlole zual don ti na ani chuan chu mai ni lowa LEO alternative ani thei boka satellite collision atan satellite collision atlem ta ka wang te in ti chuan LEO satellite omang chi te han ti chang tlong zual tuang zong po han kan mang theya chuti rol challenge ani vea chu chung dang ni lowa khovela tanga hniam em awang khan khovela tanga hlat vak lo awang khan satellite ro king la kan anda chu khovelina hip na khan na bi kani atmospheric track han tia kha a hip na bi kani khang satellite kha a hip nat na chuan chumi hip la lo tu chuan thrust kan an ti a fuel ama norcal tu engine ti mela khami a thrust kha kan pik na tle zuala ngai ta a khovelina hip na ta wangin tla lo tu si chuan chumia chuan a fuela kha a tuyal thayang chia kha a mang na sale zuala chu chuan man na satna na chuan aman kha aron ti sang don ani ti chuan chu chang ani lawa hilai bor ultra low earth orbit kan ti hi oxygen om tam na nia heta oxygen kan tin poilo hel mai thema se kan thok lu o chu ani lawa elemental oxygen ti nia oxygen om single element top anga kha o top khania hi a reactive maya chu chuan thir tam takang chi te corrosion te thilari te active chon thil nang ne hanin chopol zong zung theya chu chuan satellite man rong chi vel ti chet konga khan ultra low earth orbit a big house satellite khan hemi challenges a hian nei bok ani ti kha ni ta se thome heta kan hmang hian LEO hi man na sat member pol ni chung ringa chuan mosiu 1000 kilometer bor vela sa khen satellite an thon tan ma ta chuan tuna kan soi me ka hi chu kilometer zali somnga aya niam ho helai bor a hian ani lek don ti na ani chu okay chuan G7 grouping hei an en le taila hi wangen new saron lang chukan rianga Canada he samita hi nei me kania ta chuan India hi kan prime minister han kalve wanga da Canada ta chuan India chu kan tel ngota me ti te kan hriat chiang don ani kan tel lowa ta hian invite ani thunga mi khol anga thlen ani a chu ta chuan Canada prime minister Mark Carney kan ti khan aron soma chumi somna chuti lo thlinin kan prime minister zom taka hanjin ani ta hian G7 kan ti chu group of 70 na kha ani a informal group ani a khovela ram changkang zual pasari tena an siam kha ani a ta hian tu engchung te chu tu te mo kan ti chuan Canada te France te Germany Italy Japan le United Kingdom le United States kan ti te kha ani a ram advanced economies kan ti te kha ani chuan European Union a po hi an oma
chuan President of European Council khan represent bok thin chuan a history an entaila G7 hi sanga ko somsari panga khan siam alo ni ta hian all crisis khang lai all crisis awanga lo intel khom ta ani chuan hunan kaldo hleka sanga ko somko paria ta khan G8 han ti zu kan ye engwang mo kan ti chon Russia anon lu ve wang khan ni chu ti rolin Russian chule ta ka wangin 2014 khan G7 G8 atang han G7 chukla le ta ne ta chon chi sang tam tak objective agenda ani thaya ta chon global economic development ang chi khatira chon an focus view maya chuti ruan in focus le objective po expand ve zela ta chuan foreign security policy ang chi te trade climate change te development ang chi te poron ma chhota zel ani chon government structure hi asan pa takin formal secretariat emo establish ang chi kha an nei velem lawa a presidency hemi administrative kutken zong ang chi kha ram te hian an rotation ang khan rotation basis ang khan an kalkol kami hemi pol kai hruina na kha chu kumtin aram member ho khan an chhokon in kalta ani ti chuan hemi G7 summit kan ti an ro relna in khom sang ber kan te hi head of state le government ang chi te khan an attend ta thin chuan hemi chunga an thil relang chi hrim hi varam ti tlan nang chi consensus basis kha ani zel boka chuan India chuan tel hau lo na chungin invite thei ani awangin international organization e moram chen khadang chi kha kan min ron invite thei awangin kongpui mang turin minon soma kanan kalta tina ni chu ti chuan topic to ber kan lo thleng ta Spartus Kari Giri ti kha ania ta chuan he hi enge engthang ye kan ti chuan jumping spider kanan ti khani Spartus Kari Giri akha ania ta hian arachnological diversity ti ani he hi engthang ni loin hemi arachnology kan ti chuan heng mai mom lampang ho zirna hrim hi ani heta khomol kai kuang mai mom lampang chi thil khomol kai kuang te po antel ani khateng chi kha ani chuan location a hin khoya nge an mu kan ti chuan Southern India Karnataka ani chuan heyang wanga ron langsang nge ni kan ti chuan voi khatna genera Spartus Sonaita kan ti le Sonaita kan han ti genera Zenas khang mu chu masak ber kha India rama an ni wa ani chuan an ma ni shim min dang da maya hunting skill sha maya ne ya chuan khomu fi man nei boka chuan web invasion tactics ti ania hi an mai mom puite sa se sa emo sam an man sa an so man sa va chu sakang chi te kha an thiam reu ani chuan ta hian hetiang si lampang Sparte nei subfamily species kan tia kha India ram biga sompanga chua chau na kha ani pokani chuan ma ni shim kari giri hian entaila ta hian lising an soyang khan Sparte nei subfamily an kha ania South Asia le Africa chu om turanga rin char khalo ni ma se India ram mu chu ani ve tatlat ani chuan kari giri hey elephant hill an mu chu na tlang ming choya an sakha ania lising an soyang khan hunting an thiam maya ta chuan tiang mangin nge an mai mom puite po kha an han thin nge ta chuan preang dowa omin mai mom puite khan man bit ta thina chuan chu mai ni lawa related species ang chi hrim adanga po kha sonai ta kan han ti chi te po tu na khan mu chhuat te ani ni chin kan soeng kha chuan hei hian enge implication aron nei kan ti chuan heng species tam tak mu chhulo hin la tam mem do na India rama nge po ti te po kha ron entir chiang view ani kan lo hriat lo ni tin kan mu chuak thar thei ti te kha ron entir ni po chuni se khang ho kha weekly current affairs kan zir ho thei te chu tu tuma tan chuan han ni le sela thlir tu te kan soi thinang in hriat lok lo har san na hom te ni ngot lo chuan kar le lama hun nga kan in hule thawanga chumi ma zong le khazir tui mut tui ni man huam vek ule kan lom